zotu clear tu te che bai le vek ule zanin apo hian mi zote thil ton mak tak tak le hlauhawm tak tak chanchin lawrkhawm karon chhop chuak le don ania khongai taka top thlenga min lo view sak le theuh turin ka som vek chaw ani ton hriat then khat ziak tu thanpui mar ama saberin kapu thil ton atangin kan tanange kapu kha pahuai sen ti in ka chal ngam lova padoi jep tak ti in ka soi thei lo bok ai zolanon pem lu ma thil ania a khoming le mithim hing hi ka phua chop mainga an chung ten an lo hmuh pal takin an ril ru an thar palange ramhuai lai khan kan khopa pakhat hi ramhuai mi hoin kok tu tin an hruai bowa a bo atanga kar ni vel zet aliam hnuwa rotui khor turin ka kala ka rotui khorna tur ka thlen chuan a lo tam ngang maya ka khor ran don chau tia bob bung hi ka hmuwa hei chu bia ka bob ani theiangem o bia ka bob kha chu ka bob aina toi hreta ti in ka bob chhar le ka bob chu ka te a ka bob aina lo toi hreta a ruang hi khoilama nge aw mang o meizial hi ka zuanga a khu in thanglama pan chuan chaklama a ruang a omanga chaklama pan chuan thanglama ti in meizial chu ka zuta wang wanga a khu chuan thanglama pan ta a chaklama a ruang a om ngei don hi ti in chaklam chu ka zo chawa thui kala zo man lo leng kiar lung ngengin ruang cheto deuh bob le lambung hi alo dinga a ruanga chiat to ema wangin kala chiangam lova bia ka khachuan hadar vuah khamole ti in ka han bel chiang le a hadar chu alo vuah nge ya rotuai khorpo chhun zom talovin zual ko turin ka hota wang wanga zana achung ten a rukin ruang chu an valata a ruang mutu kani ero tu man an soingam lo ram hnuai mi khan min that ve ang ti an hlo wangin ti in min hrila he khuwa an omlai tho hian zan laia kan kom thlang thlan muala khan chingpirinu hi a hram beng cheng thei khopa zan khat chu thla eng khop maya chu chingpirinu ve tur chuan seiru kher nen thlan mual ka pan thla a rei kala thuman lo khoi atangin nge alo chhuwa ka hrelo reng reng patero te samkir bib bep mengbial deuh kalmai hi kalam panin aron chawa kan khomia ni lo ti ka hra chiang si tunge ini khoi atangin ngei lo kal ti in voili zet ka zota min chang du lo in soilo chuan ka perdon che ania ka ti point angoi tlata kei ka hnung tol zela anin min ron pan zel boka kan in kot ka thlan chuan ipi le kanu hi ka ko chuaka min lo en reng ro thing fak hin ka hlap don ania ka ti a hlap ka tum chia kha ipi le kanu chu an tre tuara in chung an tlan lut ta daya kain ngai tu hara ramhuai ani chuan ka hne don lo ti ka hra chianga ka tlan du san ve ta ti na soi ani kan khuain mithi kan neia piangin ruang thlak zana thlan thara pera khan puan duma in khu hi an muzia maya khotol mi ho te khan an hlau thin khop mai zan khat chu ka thinin a tuar talova fei kengin thlan muala chuan ka kala thlan thara chuan puan duma in khu hi alo bok nge ya mihring ni chuan lo thola ramhuai ni chuan ka fei hian ka chhun don che ka tia chu vele a ron tho chuaka kan khopa hi alo nia engemaw hian hetianga ti tur hian min mol tlat ati ani kanu te thil ton ve thung kan venga tanga hla ve taka hian sakhi si lui kan ti hi a oma ma se kala kal ve lo wangin vo in thleng hian aum na lai tak hi kala hrelo khati hun lai khan no pangkum ngami vel chu kan ve to kanu khan kan veng rol thar pahnih hruain sakhi si lui lama rotoi khor turin an kala an ho don hnaya chuan ro pui van on na men loin a sura luika na ngai awangin tuilianin adangang ti hlawin a ral le lama mongkung lian zet hnuaia tom hol tumin tuian dai pheya mongkung hnuaian thleng chu mongzar chu a au ta tuar maya a ral le lama an tan phei le in an han thir phei chuan tliak tur mel reng reng om si lo chutiang chuan voi thum ngot an tlan kual chhungin tuilianin adang man ta a hel dan tur an han ngai tua
kan kal thui fe to nia kan hriat pon angai a bok kan chuak zela kan thim mai do nia kan hriat awangin lui lampan chuan kan chuk thlale a kanu khan ma hruain kapu chem ta hriam vervor khan hnim sam thla zela kanu chu atol thuta hlau mai a chem ken chu zut palin a kut tang pali hi abung lek leka anau hruai te pahnih chuan kanu korban chu tan bungin an tuam nok noka barbware in vuan tangin lui chuan kan thei ta rama kan veng ho khan an thi ngei ringin pondum te nena an ruang zong tura an kal le kanu te lo ho chu an in toka ina an ron thlena ka ta na sat zia le kanu kutliam vel an boi pui mol mol lai kha kamitha ala cham reng mai he lui hi si lui ania kan veng no pangpo he lui a hian khomui na choi bowa a hruai kwal hrep to tuna ama hi aladama sei chu adu vak lo wangin sei thui lowila tin kan veng pa po ain bual lai ramhuai no pangin a hnung an no sak hrep to bok kathil ton ve thung then khat chuan khat la thlan mual chim kha kan hrenge in ka ring kuang somruk pariat lai a chuak ani kha no pangte kalania course graded lower grade ka zirtir kumnin ka hria Christmas le kum thar zan thing puilum le ruai the na thleng sil kha course graded chanania kumdang Christmas le kum thar lai vel chuan kan veng than mual le khat la thlan mual kha no pangte pon to na nulat langwal interaction na rui thei thil timi tan la du tu sam ari khian kan ri chel chul thin kha ania khat la thlan mual chim khum kha chuan the me ang hian a re duk mai mitin khan an ti hru vek kum hlui thla zan lai thing puilum tur ta zinga ruat kania kan veng nula pakhat khan mission venga han kal lokang atia ka zui ve maya ani la kha bial pa tenen man ho an lo tum chuni in zuan ina an rui to hlom si zandar som pakhat ri to thingpui kalum lo chuan guardian in min ho ka hlau bok si arukin ka ho tar ngota zanlaya biak in ka thlen man lo ka hlowa wangin Kawnpui kal lovin pumpel kong zo in darnam kong lama ka chuka long road po thla in khat la south kong a kalin thlan mual ka po pheya khati hun lai khan no pangte e tilwin lo ka nei ngai lem lo a thoi an tiang hi ka ni ber mai thlan mual te kha keima in zana po kapal tlang fo mai he mi zan hian thla a eng khop maya thlan mual kudam thlan mual chima ruang an hai chu an da khom na zon ka thleng che chu chung lama tangin na tokin kongka chu aron in nem kaw hok mai ka phuna salutuk khan ko pang hi ka han bo roka ko panga ka kut ka da na bula che chuan khoi lama tangin nge ti ka hrelo kutum tiat vela lian lung hian min ron voma kongka khata la lian to ka kal ani ba ka a chunga mihring lu ruk thei lo turin tuk vera khan bara om veka ka hlau lu tuka tlan po ka tlan ngam lo zoi muang in stepa ka kal chawa tuna pilal sang zuali sai lo thlan thlang lok thleng hian ama tak mu tur om si lawin tha eng hnuaya a thla ka mu si lukhum par khum hian min zui chawa kan biak in gate ka thleng chu ka bok khup lut ti ni in ka hria kha mi zana tang khan chhun pachanga po ni se thlan mual hi ka nel to lova ma ni in kapal tlang ngai to lo bok hetiang lo deuh hian midang point an lo tong ve nok tho ka thiar fu le zeu thin Darlawn kong kan thil ton ni kum masa October thla khan thilman mo thlak tak mai ti turin zandar som pakhat vela aizol tangin khoru lian pan turin kan chuaka tui rini lei kan thlen hian zingdar ni apel to in ka hria tui rini lei chhak dewa khan motor kha asu deuh loi ni in ka hria driver nan chawakal kan ni a telve lo tur aron telve ti ka hrathiam mai driver in speed a han lak nial po khan om zia om lo driver khan a hlau tan ta nunglam hoi me su ka ti thlata driver chu a khur deuh ti tamaya ka hnem molmola hlau reng su mihring an hlo om dai zawk ania adu na hmun a thlen huna a chuk ve mayang ka ti a driver la khan a hlau tul mai si gear lian po khan min pot zo lo ani bere
minute som hnih vel hnuah kan motor pawh chu a hma ang thoin a chak pa ngai leh ta a khawruh lian forest ro te bula kan sei chu sei tur an lo hre khawp mai a in rawn phur ve ani maw midang pawn an phur fo lawm tiin a lo phur ve tawh pakhat pawh a lo awm ve nghe khi tiang lai khi an sei fo mai pa pakhat phei chu a thi dang nghe ani kha Kawnpui daia kan thil hmuh kha Mihring nge Ramhuai ziak tu arti ral te wangkeu kapin ka hnena a thil soi he thil ka Thiannu nena kan ton hriat kum hi a kum tak hi han sei turin ka lo chin chhia fel thlip thlep tawh si lawa ngai thatu te in mi hriat thiamna ka dil hmasa e ama ero chu kum sang kha zakwa som riat hmalam kha chu ani tura ka ngai bu ban bo atangin chung ko thil poimo awangin Kawnpui khuwa kan pema in le lo te in din ve in har sa ve takin kan om chho no a eizon na nget nei ve lo chu a tul thokin tlang ram lo te nein kan om chhowa tum kha chu ka Thiannu nen hian tlai chawhmeh zawrh tur la in Kawnpui dai lam hnai dewa kan chawhmeh hmun siamah hian kan kala a hun la hian Kawnpui dai hian bus ala che sual lo ti chuan chawhmeh thlai eng emola in Kawnpui an mai kawng sir motor Kawnpui bul maya chuan kan chawhmeh lak te chu thian fa in motor cha pain kan ti mai a chutia kan ti dun lai chuan kan thlang lam lian atang chuan mi pano pang ni om tak hi a ron tlan tera ka Thiannu chuan thiani khu han ente khu no pang khu awan tu om em ve mole ti in min ko hmu a ke chuan hoi thlak pa in ani khumule khonge a chung te an omang o ti in kan en chik deuh chu no pang chuan lukhum ang deuh hi a khuma ka hmu dan chuan no pang te kum thum vel mi helmet khum ni mai hian ka hmu a ka Thiannu bula chuan khonge a chung te ni ang le tin ka ril ru mai chuan kan thlang lamah hian motor chhia awm anga an nau hruai ani rinna ka nei dawa ma se reife kan thut nu pawh chuan chu tiang ang reng chu hriat tur a awm si lo kan no pang hmu la chu kawng sir thlang lamah hian ama in a tlan kuala mak kan ti dun ta hle a minute hnih vel a ral le hnu chuan kan no pang hmu chu kan hmu lai ngei chuan thlang lampang khamah hian a tlan liam ta mai a mak kan ti dun ta hle mai a tlan liam na lai kan va phei dun la chuan chutia han tlan liam mai theina tur hmun chu ani si lo awangin lau ruk na kan nei dun ta dewa man hmo lutuka kan chawhmeh phur te kan siam fel hnu chuan taka ron tlan rem chang bok nen pharin kan chuang dun ta ani kan ngai that lo em awang chuan kan motor chuan na driver ta hnena chuan thu phunga soin nichin motor kan chan lai khan no pang kum thum mi vel doem deuh mai hi kan hmu a tia kan han sei chu driver zawk chuan kapi lulian deuh aniem helmet a khumem a ron ti tamaya chu vele ka Thiannu chuan o ni e in lo hre ve em ni in lo hmu ve em ni tia a zo chuan driver bok chuan keimah ni tak hi chuan kan la hmu ve lawa ma se hei kan driver pui kan thian te hian helai bor vela hian an lo hmu fo ani awm e kan thian pa pakhat pon kar hmasa khan thim hlim u nau hmel hai hun awm vela hian aizol atanga a ron chuk lam hian an hmu ani awma khatia no pangmah ni chaw lo om chu tiin an dinga a bul an va thlena an biak lein a ngawi renga a thang du bok si lawa a bana kai avatuma a kutawa vuan chi chu khoi atanga ron ri nge po hriat lo thawm ring lutuk soi fia dan ol sam berin motor cha suala in so vaka lum thari nok ang mai hian thlang lama hian a ri ta chiama driver po chuan a tharang hle ni turani ti in a sei ve ta a ka Thiannu nen chuan makan ti dun ta hle a sei po kan sei chhun zom du talawa in kan thlenga ngai thalo deuh awm renga ti lo chuan pathian zara em kan tok chhun zom talo boka ti in kapi chuan min hril ta ani ka Thiannu thil ton mak thingpui ina chhun chol kan nei lai chuan ka thaw pui ka Thiannu chu ka hna thaw na room a ron luta a thil ton mak tak mai chu ti hian min hril ta a kar hmasa khan kapi dam lo thing tlang atangin an ron phur chawa
atnat na a serious deuh bawk nen durtlang hospital ah doctor ten an admit ngala zirtawp ni tlai a lut kha an ni a tlai lamah ka tlawh hman ve ta si lowa a zan a zanin keimah in durtlang lampan chuan ka tlan chhota a bawngkawn traffic point bulah chuan durtlang hospital a kaltum taxi in kontri tur an lo awm nual a chung zingah chuan nu pakhat no sen tharuk mui vel pua hi a lo awm ve a ka tlan pel thuaka phur chho mai tha a ka hriat awangin ka let le a chu nu chu a kal duh na hmun te ka zawt a durtlang leitan piah maya kan awm a tih awangin ka kalna tur nen a in tuha bawk a ka phur chho ve ta a durtlang leitan kan thleng trep tih chuan ka phur nu chuan chhuka duh thu a soi ta tlat mai a kapi in thla hrung reng reng su i duh phot chuan in thleng ka thlang che note i po box a ka ti a chhuk ka duh a tih tlat awangin khi mi leitan thlen hma deuh khian a chhuk ta nge a makati viau nanga engmah phei chu ka soi duh lem lo tluang takin hospital chu ka thlenga zirtawp atang khan keimah hlirin hospital ah chuan ka chho ta zia ma se mak ti deuh mai ka nei ani khanu no sen pua kha bawngkawn ah sawn a lo awm thei zia mai a ka phur chho zan tin ta mai a chhukna thin pawh a ngai bawk kha ani kanin phur chho lai hian ka biak lo chuan a tong lo top ani mai a makati viau ani monday a karan office thei lo chan kha kapia nat zual deuh awang ani a khamizan khan ka dam chhunga ka thei ngil thei to lo tur thilmak tak mai ka tong ta ani ka cousin kapi ompui tu ber chuan ka scooty hospital a ri a motora min thla mai atuma zana rei ve to deuh bawk nen a awm tho mai ma se keimah chauh pon ka haw thlangun thawa ka cousin pawh chu in thla tir lovin keimah bawk chuan zan ria durtlang hospital atang chuan ka tlan thata a thui ka tlan hma in ruah ta cher chera chhumlah chu a chha muk mai le ta ngala muang changa tlanin leitan chu ka thleng ve ta der mai ka rin ai de in leitan ka pel tha chu chhum a cha a ka scooty headlight chu eng ve viau ma se chu chhum leivak chu a chhun tlang mo khop mai zoi muang in ka tlan tha det deta motor dang vei vak la chu an wang phar le ta ngala koi hni na ka tlan thleng trep ti chuan footpath ah nu pakhat nau pua hi ka hmu ta thut mai a ka tlan chak lo na a ka tlan pel ta thawa kain ngai tu chianga durtlang leitan thlenga ka lo phur chho thin ngei kha ani tlatin ka hreta a kawng sira ka ding so sawa chu nu ka tlan pel chia lampan chuan biak tumin ka tlan chhowa amak lutuk ma pui khanu kha minute khat pawh ral hma in ka hmu zo ta tlat lo ka phone light nen footpath ah chuan a tlanin ka tlan chhowa tuma ka hmu lo a tira kha chuan Kawnpui ka duh awangin ka ding kha ani a ka ngai tu chianga ka hlau thar ta thut mai a ka khur ngal char chara ka kuta ka ken ka phone pawh ka hum het zo to lo man mo zetin ka scooty da na lama chuan ka tlan thlang hala ka start nung ti che chuan jeep si pakhathi a ron tlan thla a za pawh dawn lovin ka lo phar ding ta top mai a nu pakhat nau pu an ron tlan thlak na an hmu le hmu lo thu khur hlat hlat chungin ka lo zawt ta top mai a chu tiang awm ang an hmu lo thu an soi nu chuan ka thil hmu chu ka hrilh zuia ka phone thlau pawh driver in min han lak sak ta nge ani amak ka ti khop mai ka mit vai emaw iti mai thei khanu ngei kha ka hmutlat ani khanu nau pu ka phur fo thin ngei kha ani ti ka chiang ani ti in ka thawpui ka Thiannu chuan a thil ton mak tak chu min hrilh ta a soi tur dang ka hrelo amak hle mai ti bak chu